mi hring kan all to a li thaya de kan chuang na sa a e wang hian ke te kan kal tem em a tin kan che tlem a tv kan en tama mobile kan khoi tama hei te hi kan che thelo chan pakhat chu ni a chuan ni da kan soyang khanin processed food kan tiang chi hemi refine sodium te sugar te la tiang refined oil kan ti kha tiang mom thum tiang ik kan nem lu tuka hian min ti cher thelo boka in kan thil ya hian hei chang thum kan ti te cake de thingpui dor vel kan thil zong te hi tham na deuh vek mai ni ani chuanin tin eba ka hianin kan hormone imbalance wang te po hianin kan cher thelo ve abik ta ken mei chia chuanin nge thi hul don hnai lai te thi hul nuwa te tiang te thau ola ni chu ka soyang khanin mutlem wang te in rulu ha tiang te kha tiang wang te ni ele ina hianin nge kan soi photo a dietary fiber tam na chi hi kan ei tamanga ya ei be ang chi til kan eya kwa te por theyang chi te chuanin tiang te ei tamanga ya chuanin tui pai tam ang chi heng te pu kan ei tamangai don fo fang ma ang chi te chuanin enge min ti por ma theyang chi te hi ei tamila tha nan ata ang chi te chana ang chi te chuanin enge thum le mom ka tiang ilawin protein tamna ang chi te bekanga tanga chiam ang chi ha te po kha ei tam te po kha atha ve chuanin chaw te hi du hnu na ngei mai lovin enge balance diet an tia eile in hun bi te po hi nei ve anga ya chuanin kan thil enge kan thil te po hi kan chu ta kan chin chi ave ngai kan thom no kan uluk ang hianin ka thil hianin enge mi te thau thei chi mom thum carbohydrates te ka tiang kha ta mem pi ta kha enge kan chut ve anga ya chuanin thil kan piangin vegetable hemi thlai na hringang chi te mo thei te moi kan tel ve zel poi angai boka chuanin thau hi elo tutina ani rongot lawa thau thachi hi om ve healthy fats an ti hi hetiang avocado te hera pa ya in thau thachi te poi kan tam ve nga ya chuanin mizo te tlang pui tu in hemi tlai cho te zan ria hi kan nek thina zan ria hi tam lu tuk lo jok tur ani athan chu zan ria khama chuanin na kan thok bok to lo wa kan all to ka kha thau chia khan len du bi kani chuwangin